Tukchhuak nuam vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Filemona hnena tirhkoh pawla lehkha thawn bung khat chang 23 atanga chang 25 a bu tawpna kan zir dawn ta a. A thupuiah pawh Bible in min tarlan sak angin inthlahna chibai tih a ni dawn a. Kan Bible Study Series kal zelah a vawi 34 na a ni dawn a ni. Vawiin hi June ni hnih ni nga ni 2022 a ni e. Niminah khan Filemona'n a bawih Onesima'n a sum a ruk sak avanga Paula'n ngaihdam a dil sakna te, a leiba rulh kher a phut a nih pawhin lung inchhunga Onesima hi thlarauva a hrin a fapa anga a en tawh avangin amah Paula leiba anga ngai tur leh rulh sak a inhuam thu te a hrilh a nih kha. Tisa ah inzawm lo mah se thlarauva an inzawm tawhna avang hianin an pahnih inlaichinna hi a nghet tha em em tih a lang chiang a ni. Tichuan Paula hian Krista rilru puhin khawngaihna leh ngaihsak ngai te, ngaihsakna te, inphah hnuaina te leh chhiahhlawh nihna, servanthood, a nei ngah hle mai hi a ropui em em a, kan entawn atana a pawimawh hle pawhin ka hria a ni. Kan tan entawn tlak a van ni tehlul em? Amah Filemona avanga Lalpa lama lawmna a ngah leh zual theih nan Onesima hi lo ngaidam hram se tih a duh thu te pawh a sawi a. A theih phei chuan a hnenah amah pui turin tir kir leh sela amah Paula ngei pawh Kolosa ah rawn kal a duh avangin thlenna lo ngaihtuah sak tur te pawhin a ngenna te kan hmu a. Lung in atanga chhuah thuai a inbeisei na te pawh a lo lang thei ruak ruak a ni. Leh tichuan, vawiina kan zir turah hian chang 23 leh chang 24 ah heti hian a sawi a, Epafra, Krista Isua a ka tanpui pa hian chibai a buk a che. Ka hnathawhpui Marka te, Aristarka te, Dema te, Luka te pawhin chutiang bawkin an buk a che, tiin chibai bukna a han ziak lang leh ta a ni. Helaia hming lo lang hmasa ber mai Epafra tih hi Kolosa khu a Filemona rawngbawlpui fel tak, Pathianin Kolosa khu a kohhran a dinna tura Lalpa hmanraw pawimawh em em mai a ni a. Chanchin tha avanga Rom khawpuia Paula'n lung in a tan laiin a tang ve mek a, a tanpui fellow prisoner a ni a. Epafra hian enge a tihsual hriat a ni lova, engvanga lung inah hian tang ve nge a nih tih kha Rinthu lo chuan sawi theih a vang hle mai a. Amaherawhchu rawngbawlna lama a thahnem ngaihna anga thahnem ngai leh Kohhran hruaitute leh ringtute zingah pawh a hming langsar pawl tak a nih avang hian Paula anga chanchin tha avanga ngaihtheih loh tawkin a tang te pawh a niin a han ngaihtheih bawk a ni. Tin Marka te, Aristarka te, Dema te leh Luka te chanchin te pawh a han sawi a, an hming pawh hian chibai a buk a ni tih a ziak lang a nih kha. Heng te hi Paula rawngbawlpui a hnung zui tawh te a ni a, an zinga mi thenkhat hi Paula'n chanchin tha avanga lung in a lo tan tawh laia a tanpui te an ni nghe nghe. A hnu lamah erawh Dema hi chuan hawikir sanin khawvel lamah a kalpen san leh a ni tih kan hmu a ni. Chang 25 na leh a hnuhnung berah heti hianin a sawi ta a, Kan Lalpa Isua Krista khawngaihna i thlarau hnenah awm rawh se, Amen tiin a lehkha thawn hmawr a bawk ta a ni. Paula hian a rawngbawlnaah hian Pathian khawngaihna hi a hmanrua ber. A lawmman leh a chanvo tirhkoh ni tura qualify tu a ni tih a hriat chian em em avang hian Pathian khawngaihna thu hi a sawi lang fo thin a, a lehkha thawn bul leh tawp khar nan a hmang nawn fo thin a ni. Lalpa hrechiangtu chuan ama lam thiamna te, a theihna te, a ropuina te, sanna te aiin Lalpa khawngaihna hi a chhung ber fo thin. Chu chu. tirhkoh dik tak leh dik lo fiahna pawimawh tak te pawh a ni nghal thin a ni. Khang te kha Filemona hnena tirhkoh pawla lehkhathawn kan zir theih te lo ni ta a, tukinah hian kan zir tur chin kan lo zir zo ta a, kan nuna zir tur kawng hnih lekin kan la chhuak leh dawn ang a, chumi hma chuan hei kan zin laklawh a, tum ai rei kan cham tak avangin ih hemi kar lakah hianin Bible study ni lovin devotional message a kha eng eng emaw kan rawn ti leh rih ang a, chumi hnu chuan Bible study angin kan kal leh turah te pawh ngai ta ila a tha ang e. Le, vawiina kan nuna zir tur khang kan sawi tak te atang khanin point hnihin kan la chhuak dawn ang a, a pakhatnaah chuan Paula rawngbawlna report atang te hian amah anga Lalpa tana mi inpe leh mi thahnem ngaite hming an lang tel fo thin a. Lang lo lama Lalpa tana ngai renga thawk rim te hi a hun teah Lalpan a chawi mawi thin a. Lalpan ama ta te chu a hria a, an hnenah a awmin a chen chilh thin tih hi hai rual a ni lo a ni. Tin, Paula hi Krista hming avangin lung in a tang fo tawh a, a tang mek bawk a, mahse a zak ngai lo. A dan chhan te hi a sual vang a ni lo va, Krista chanchin tha avangin a ni tih a inhre chiang a. A kut phuar mah se thuin rawng a bawl zel a, a ke kawlin thlung tlat mah se la, a kaiin chhandamna chanchin tha a hril zel a, Pathian ram a zau zel tho thin a ni. Hetianga Paula anga Lalpa tana hrat khawkheng nih hi a van chak awm em ti rawh u. Nimahsela, inpekna pumhlum, full surrender, tel lo chuan kan tlin dawn si lo. Kan chak hi tam tak chuan kan tlin thin lo. Kan inpekna beitham avang a ni fo thin. Chuvang chuan vawiinah hian hawh u, vawikhat pian manah Lalpa a lawmna nasa zawk kan neih theih nan te, Pathian ram tan kan thawh hlawk theihna turin vawiinah hian Lalpa tan inpekna thuk zawk thleng phak turin kan rilru a thar a awmin danglam i tum tlang ang u hmiang tiin kan insawm a ni. A tawp berah chuan Lalpa khawngaihna hi engtin nge kan ngaih ve le? Eng angin nge kan dawnsawn ve le? Kan hmang tangkai ve em? Kan kawl a kan ngawihpui mai mai em ni zawk le? Pathian khawngaihna hi kan nun theihna a ni a, kan tlinna a ni a, kan lawmman a ni. Khawvelah Krista kan rinna lawmman hi kan dawn nghal lo avangin inthlah dah emaw a tih that peih loh mai tur a ni ngai lo ve. He khawvel hi chu Lalpa grape huan a ni a, rim taka kan thawhna hmun tur a ni a, lawmman kan dawnna hmun tur a ni vek lo. Chuvang chuan kan lawmman chu Lalpa hnenah kan thlen hunah kan la hmu ang. Chu beiseina lawmawm chu thlirin he khawvelah hian Lalpa tan inpe zual sauh ang u hmiang. Lalpa hmingin kan insawm thar leh a ni e. Lalpana thu kan zah tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa i khawngaihna vang chauhin. Filemona hnena tirhkoh Paula lehkha thawn kan lo zir zo leh ta reng mai. Vawiinah hian i khawngaihna avangin lawmthu kan sawi a, inthlahna chibai kan zir laiah khan Lalpa tirhkoh Paulana a rawngbawlpui te a tarlan thiamzia te, tin Lalpa a rawngbawlpui te a ngaihsan zia te, an rawngbâwl hona boruak that zia te kan hmu a. Vawiinah hian keini lei kohhran te pawh i hming avanga inpum khata thawh hona tha nei a, i ram tana ke kan pen ho theihna turin kan zingah inpum khatna nangin thlen tir la. Kohhran hrang hrang te, rindan hrang te, thurin hrang te, Pathian pakhat tana rawngbawltu kan nih anga i duhzawng tia kan inpumkhat theih nan te pawh Lalpa hnah min thawhsak la. A ngaithletute zawng zawng hi midang pumkhat theitu ni turin min tanpui la. Tichuan Lalpa i khawngaihna hi he leiah hian nangmah ringtu i rawngbawltute lawmman a ni tih hi Min hriat thar tir leh la. I hnung kan zuina avang leh i rawn kan bawlna avanga lei malsawmna kan dawn loh avanga vui mai lo va, i tan he khawvelah tangmar zel thei turin min tanpui ang che. I khawngaihna Lal Isu Krista hmingin kan dil e. Amen.